Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir tur chu Christian hlabu number zanga le somkwa pasarina Pathian hmangaih kan hre zo lo ti kha all something guitar a Perhdan kan zir ho le don ni masabera chuan e minor ring kan langa a MIZO ra hian G nia asanga C anyama D chuan A minor hi kan hmang telanga B hi kan hmang tel bokang a khang ki hawa kan hmang don ni chuan ka strum dan tur hi abul changa top thleng hian strum dan chi khat chau kan hmang le dona chu chu tian down up ti khan a down up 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 khati khan ngai bok in kan strum chuak le vekang khatiang strum dan chi khat khan chuan hlai karon sa chuak lenga uluden lo ngai thale don ne Pathian hmangaih kan hre zo lo a hmangaih dam thei a thu thiam hi a che thei lo khwa thengi min vong thei mi shin ru a let forward a maril a fatina le tolena avangin kei